Hebrai bung sawm chang 37 atangin 34. Rei lo te chinah lo kal tur chu a lo kal dawn si a, rei a rial tawh lo ang. Nimahsela ka mi fel chu rinna in a nung ang. A hnung tawlh erawh chuan helai tak hi I hnung tawlh erawh chuan ka rilruin amah chuan lawmna reng a nei lo ang. Nimahsela keini zawng boral tura hnung tawlh pawl ami kan ni lo a, nunna humhim tura rin a nei pawl ami kan ni zawk. Vanram nghahhlelawm em em na chu hnung tawlh te hmelawm tawh lohna tur hi a ni. Thih thaiin rawng kan bawl a, taksa tlin bak bakin Lalpa khawngaihna in rawng kan bawl a. Thlarau lama a fa thar te hlim thar hmel kan han hmu a. Lawm avangin biangah mittui a hluang nguah nguah lawmthu kan sawi a. A hnu thlani khatah kan an intawng leh a. An rui hmel, an hnungtawlh hmel kan han hmu leh hi chu rilru hi na vawng vawng mai. Taksa tuarna ai hian kan rawngbawl saka te hnungtawlh na hian min ti na. Natna hi ka tuar hnem hle tawh hei hian min khawih na ber a. Amaherawh chu van khawpui leh Lalpa hmangaihtute lawmna leh hmuhnawm tih ber erawh chu hnungtawlh tum map lova chan la lai hmel tluka hmuh nuam hi khawvelah a awm lo reng reng. Harsatna hmachhawn tura rawngbawl tura chan kan la lai aia hmuhnawm leh mawi tih hi Keia mitah lek phei chuan a aia hlu leh ropui hi a awm tawh lo. Van mite mit hmuh pawh nih ka ring. Chuvang chuan midang chu an duh duhin awm rawh se. Nimahsela keini zawng, zanina inkhawm te hi zawng boral tura hnung tawlh pawl a mi kan ni lo. Boral tura hnung tawlh pawl a mi kan ni ve lo. Nunna humhim tlat tura rinna nei pawl a mi kan ni zawk. Zanin thupui chauh ni lo sela, kan dam chhung kan thupui atan lo ni sela ka duh tak zet a ni. Marka ziak chanchin tha bung 14 chang 32 kan zui Lalisua pawh thisen luang kara hnung tawlh lo a hma lam pan ṭal ṭal Lalisua ni i lo chhiar ang. Gethsemane huana Isua tawngtai Gethsemane tih hi sawr tuina tihna a ni a, olive te an sawr tui tlawk tlawkna huan chhungah Lal Isua kan sualna in a sawr a, ngaihdamna thisen a far tluk tluk a, chuta thisen far khawpa lungngaih laia Lal Isua hnung tawlh lo a, hma lama pan ṭal ṭal lai chanchin a serious khawp mai helai chang hi. Chhiar dawn pawh hian ka uluk a, chang dang ai mah pawh hian zahawmin ka hria a, i lo ngaithla ang. Tin, Gethsemane an tih hmun chu an thleng a, tin ani chuan a zirtite hnenah, Ka tawngtai chhung zawng hetah hian lo thu rawh u, a ti a. Tin, Petera te, Jakoba te, Johana te chu a hruai a. Nasa takin a thlaphangin a lo mang ang ta em em a. Tichuan an hnenah, Ka rilru a lungngai em em a, thihna khawp hial a ni. Hetah hian awm ula, in ring reng rawh u, a ti a. Tin tlemin hma lamah a va kal hlek a, helai tak hi kan thupui tur a ni. Tin tlemin hma lamah a va kal hlek a, leiah a bawk khup a, theih ni sela chumi hun chuan amah pel turin a tawngtai a, Abba, ka pa, engkim i ti thei a, he no hi ka hnenah ta la sawn rawh, nimahsela keia thu ni lovin nangmah thu thu ni zawk rawh se, a ti a, tlemin hma lamah a va pen hlek a. Ringtute chu hnung tawlh tura zirtir kan ni lo a, hma lam pan zel tura Lalpana a koh leh a dah leh a zirtir kan ni a. Thir sakawr chu back gear a awm ve lo a, hma lam chauh pana kal tura siam a nih ang hian ringtu chu Lal Isuan hnung tawlh min zirtir ngai lo a, a thiang lo a, Isuan a phal lo. Awmna ngaia awm pawh phal lo kan Lalpa hian. Chuvang chuan hma lam chauh pana aw leh anga thih ni thlenga chhang lian tur atana Lalpana koh te kan ni a. Chhungril lam thlarau lam nunah leh pawn lam lang theiah pawh puitin lam pana chhang zel tur kan ni tlat mai ni. Kan rama tawngka lama kan hman tawngkam huat em em ka nei a. Pianthar tir lai ang rengin a chak reng theih lo tih tawngkam hi ka tawngkam huat ber a ni a. A chhan chu piantir hi kan chak lai ber tur a ni lo. Piantir chak lai ber a nih chuan engtikah mah kan chak lo ang. Nausen piantir hi a chak lai ber tur em ni ngai ang? Ni lo ve, a piang chauh a ni. Chhang lian tur a ni. Nu leh pa ten fa kan hrinin beisei kan nei, thlir kan nei, chhang lian turin kan beisei. An chhan loh vaih chuan anmahnia pituitary gland nge eng nge dik lo awm? An chhanna petu ah khan fuh lo a awm a ni. Nu leh pa rilru tina tu mai an ni, an piang ting sia, piang sual, sawngnawi, chhang thei lo. Christian pick me, chhang thei lo. Aw, chhang thei re re lo. A hun thu ngaihtuah zirtirtu ni tawh hial awm a aw bi atanga bul tan ngai reng. Eden huan leh sual thu a bul tan pui ngai reng ringawt mai ang kha. Chutiang mi hi chu kan tam lutuk a. Chuvang chuan lian tawlh tawlh tur, hmangaihna ngah tawlh tawlh tur, chak tawlh tawlh tur, huai tawlh tawlh tur, inpe tawlh tawlh tura Lalpana a dah leh a koh leh a hun chhuah tawh te kan ni a, hnung tawlh min zirtir lo a ni. Lalpan a phal lo a ni, a thiang lo a ni. Chuvang chuan Lalpan hla min pek testimony ah nakinah ka la rawn sawi ang a, pen khat pawh an hnung tawlh lo, van khawpui lawmin an au. Lalnun nema lung an dum zo ngei. Lalpa lung dum zo rawngbawltu mi thenkhatin kum 33 Synod Revival Speaker-ah ka kalna tur 34 na a lo ni ve ta hial mai a. Senior tawh chawl tawh mai turin min beisei pawh ni mai thei. I rei tawh ve min ti min ti. Mahse ka nun hian rei ka la ti miah a lo a, ka la chhang zel a Lalpa khawngaihna a zar a. Hmalam min la pan tir zel a, hriatna kawngah te, hmangaihna chhungril lamah te, inpekna kawngah te, Thlarau Thianghlim nena inlaichin kawngah te, Pathian nena len dun kawngah te a tawh ram ka thlir ngai lo. Ram tha leh zual chakin ka la rum reng a chhang zelin Lalpan min la ko tlat a ni. Chuvang chuan dak ni nghaka zaikhawm mai tur kan ni lo, chhang lian tur atana koh kan ni. Chuvang chuan zaninah hian tlemin hmalamah a va pen hlek a, hmalam pen hlek tura Lalpan min koh nei thupuiah kan hmang dawn a ni. He Gethsemane sawrtuina huanah kan Lal Isua kan sualna in a sawr a, a thisen a far tih Bible thianghlimin min hrilh a kan chhiar a. Lungngaihna tawpah hian hnemtu kan mamawh thin a. A friend in deed is a friend in a friend in need is a friend in deed an tih ang deuh khan lungngaihna tawpah hian thian tha hmangaih te an ngaihawmin an hlu zual em em mai a. Lal Isua pawh lungngaihna vawr tawp a luh chilh mek a, chutah chuan hnemtu a mamawh ve a ni. Tanpuitu pawh a mamawh ve a ni. Chuvang chuan a zirtirte 70 te, 12 tih te, a zirtir pahnih tih te Bible-ah kan hmu nual mai a. Chung a zirtir 12 leh 70 a sawi zingah pawh amah hnem pha zual tur atana a beisei zual pathum, hei the big three an ti mai a, engemaw thil lian tham deuhah hian hruai fal bik pathum a nei ziah mai la Isua hian. Petera te, Jakoba te, Johana te. Anni hi, anni ho hi Lal Isuan an mah hnem pha tur atana a beisei zual pawh a ni mai thei a. A hruai sang te te a. Zep loin a inpuang hlawl mai a. Ka lungngai em a ni, thihna khawp hial a ni, a ti hlawl mai a ni a. Lungngaih luat tuk avangin thi leh dam inkar ah awm mek a. Thihna khawp hial tih kha tawng bul lamah chuan perilupos tih tawngkam hman a ni a, Greek tawngah chuan. Perilupos tih chu English ah chuan border, periphery tih te a lehlin a ni a. Chumi awmzia chu border ramri ah thi leh dam inkar ramri hi ka lungngaihna hian mi kar tawn tir tawh a ni. Ka thi vuai vuai tawh a ni, a tihna tiat a ni, a lungngai awm hle mai a. Tin, medical lam thlirna atang hian mihringin lungngaihna vawr tawp tak tak a dai lai hian vein te chat thawtin sawk dang awm miah lo hian hnar te a thi zawi thei a. Luak te pawh a thi thei a, mittui kua chang te hian thisen a chhuak thei a, vun kua chang te zun ang te in lungngaihna vawr tawpah hian thisen a far thei a ni tih a ni a. Amaherawhchu mihring zingah hian chutiang em em vun kua changa thisen, mittui kua changa thisen hnam khawp hi chu kan la awm lo a ni maithei e. Lalisua Roy chuan a lungngaih vawr tawp a luh chilh tlat tawh avangin a vun kua atanga thisen far hlawl khawpin lungngaih nen a tlak buak tawh a ni. A tak ngei ngei a ni Gethsemane huana Lalisua tawngtai nei. Chuvang chuan sawi chian ngam chu phur neiin a nunah hmun a chang tawh lo. Nuam tihna in hmun a chang tawh lo reng reng Lalisua nunah khan. Mihring ram a tawp a, chawimawina tlang a tawp a, hlawkna a awm tawh lo a. Ama lam atangin thaza, mihring lam atanga han cho phurtu a awm tawh lo a. Mahse chuti chung chung chuan Pa thuawi na avangin thisen far khawpin hma lam a ban a ni. Hallelujah! Hei kan Lalpa kawng chu a ni. Hei cross kawng chu a ni. Ka rawngbawlpui te u, i nuam tih chinah cross a la awm lo. I beih chinah cross a la awm miah lo. I phurna piah lamah khan a ni. Gethsemane revival han ti hial ta ila, tuna kan revival hlim lam ni lo. Phur loh ber lai pawha pa thuawi na avanga ban phar a ngai tlat. Nuam ti lo ber zanah rilru hah vawr tawp kan luh chilh lai pawha Pathian thuawia hmalam pan a ngai tlat. Chuvang chuan hlimna piah hian takna a awm a ni. Phurna piah hian cross kawng a awm a ni. Kan mihring ramina peih chin leh a chak chin ah hian cross a la awm tak tak lo. Chumia piah chuan thianghlimna a la awm a. Thianghlimna piah rinna a la awm a. Rinna piah chuan Lalpa nun tlawmna tak a tak hi a la awm tlat mai ni. A mawi chin. Lalpa avanga kan ipte sum a la luhna chin. Mitena min chibai a min fak laih laihna chin, ropuina tlang, larna tlang, kan hminga lan vena tlangah hi chuan hling lukhum a la tel lo reng reng. Mahni mualphona thisen kai hnuang mai mahni cross kan la pu lo a, rangkachak cross kan la pu mai mai a ni. Tlereuh cross kan la pu mai mai a ni. Kan Lalpa erawh chuan a mihring a ram ngam chin piah lama a thihna tur lam panin tuana pumpelh zawng lovin hma lama pan chal a chal a, ka pa he no hian min pe lul rawh se. A mihring ram chu a tawngtai ve a, mahse chu no chu pelh a duh lo va, pa thuawiin hma lama pan a ni. Lalpa ropui rawh se. He thu hi ka nun min khawihtu a ni. Chuan Maria khian rawng kan bawl ngun hle tawh a. Testimony thar ka nei ka nei ma cha Mari biakin ah khian leh biakin tam tak Aizawl chhung i luh lo nei kan nei meuh tawh lo a. Testimony thar neih lohna biakin hi ka nei tlem khawp a mai a. Tum khat chu ka lung tha lo a chhuak nasa hle a. Thawpek ngai leh ka kut leh ke hik mu vek khawng vek min hmehsak a min massage a. Thawk min pe bawk a, ka u te nupa in mittui nen min buaipui a, ka nu a tap bawk a, ka nun Dari ka hnai tawh si chuan te Current Secretary leh Team Deputy phone ila i awm dan hi zep zep tawh lo ang, chiang deuhin hrilh law law ila. An tan pawn hriat loh thu awm lo, a ti a. Phone tir mai ka duh laiin engkimah tawngtai phawt tih ka rilru a lang a. Ngaw rawh kan tawngtai lawk phawt teh ang, i phone hmain aw, ka ti a. Tawngtaina kan hman dawn rual rualin Pathian pawhin ka fapa Isua ka neih chhun hi ka zuah bik lo. Hmelma karah Eloi Eloi lama sabakthani tanpui tu ngaia thisen buara nua avin chunglam leh hnuailam kalsan a tuar a. Gethsemane huana thisen far chungin mala mala pan ṭal ṭal a, ka tirhkoh Paulan Jerusalem khua phuar chang ka huam lo thi pawh ka huam. Koran hoten kal lo turin an ngen a, mittui nen an chilh a, mahse engatinge in ṭah In ṭah ka lung in tih chhiat. He Jerusalem ah hian phuar chang ka huam lo. Mihring ram inkhawngaihna ram hmun pek an tum tlat lo a ni ti kha. Chuvang chuan Isua nih seng tin nge ti ang? He chan Mari hi a rawngbâwl tawpna tur ni ta se, Lal Isua hian engtin nge ti ang? Hei hi ni lawm i, lungngai chunga thisen far chung pawha mala mala pan chau chauna chu le. Kei pawh pulpit-ah damin ka chhuk tawh lo a, ka thih chilh dawn a ni pawhin ka Lalpa Isua'n hmalam a pan e. Lalpa kei pawh i fapa ka ni a, i hniak khawhar hi ka rawn zui ve e. Khawmaw min tung rawh u ka ti a, min tung a, min hmet tawh suh u. Min an ka zakah la ula min an chawi ding chhin teh u ka ti, min an chawi ding a. Mittui nen min thlah teh u keimah in ka ding thei em ka luhai eng nge an kan ding a min lo veng deuh ru aw kan pen chin aw ka pen them ka ti pen khat kan pen a ka thin a rawn phu nghal zawih ka lung a rawn phu zawih zawih mai a ka khur zawih zawih bawk a mahse Lali chuan thisen far chungin pen khat a pen pen khat a pen Pen khat a pen, ka pen zel a, ka pen thei zel, khawmaw kamis han la teh u, khawmaw kekawr han la teh u, ka ti a, ka inchei a, step tlem ka la ngai a, step ah min kai chho a, tah chuan ka two wheeler ah ka thu a, lo vuan ru aw ka inrah khalh zo rih si lo, thlah ru ka tih velin thlah mai dawn nia ka ti a, ka u phei chuan mama A stand pawh i stand thei dawn a mi, in rah khalh thei si lo a, a ti. Ngawr kha lam ka chu sawi lo, ngu dar ri ka hnai, hei dar a ri tawh nghe nghe, dar hmasa phei chu thlah ru le ka ti a, ka un kal lo mai teh, ngaihtuah in a la dawn lutuk a nia, engtinge i ti ang, i two wheeler pawh hi a ti a, ngawr rawh, ka theih loh pawhin a tluin ka dang a, Mizo chu kan fel lutuk, an lo tung mai ang banah chuan, lo in tung fel thlap mai ang, a tlu dawn lo ka ti a, thlah ru, rest chho ta a ni. Ka tlan chhoh chhung zawng pawh ka vai ruai mai lung tha lo in awm ve chuan in hriain ka ring a. Ka vai chho map map mai. Chamari biakin ka thleng a. Stand tur pawhin tha ka lo nei ta lo. Petrol line ka off a. A tung tung van neih ka ti a ka mut tawp mai. Chuta Chanmari biakin step pulpit step pathum ka lawn kha ka hriat theih chinah ka la hah ber tum step ka kal a ka hah ber tum ala ni pen khat ka pen a dar nawn a ri dawn tawh si a lung a rawn phu hlawk hlawk mai a umm ka pen thei pen khat ka pen leh thei pen thum ka pen a pulpit thutthleng ah ka chhut lu hnawk mai a mahse a rara tlang ka thleng ni mai hian ka ka thaw huai huai lalpa ka thleng e ka thleng e dama he pulpit ka chhuk ta lo anih pawhin lalpa ka lawm e unau to he thu hian ka nun hi mi khawih nawn a mi khawih nawn mai ni. Hmalama pen hlek, hmalama pen hlek. Chuan Maria tho khian tum khat revival meet kan nei a. Lungte hi za chuang ka zung chhuak tawh a. Zung chhuak ve tawhin awm chuan in hriang a. Za chuang. Za chuang ka tih hian kut zungte tin tiat aia lian chauh hi ka chhiar a, chu chu za chuang a nia. Kut zungte tin tiat aia te ang chi phei chu tam tak ka zung chhuak a. A nat lam hi chu tet leh len pawh ni chiah lo, a hriam leh hriam loh a ni mai a. Ka zun chhuah len ber hi chu sar zuk mu ti a, ka zung chhuak a, a na miah lo thung a, mahse thi a tam em em ve leh thung a. Chumi tum chuan pahnih lian tawk hi a lo ni a, zun a in block a, zun in block mang thlak tak a ni. A na tih hian a hrilhfiah zo lo. Amaherawhchu chu team leh chhungkua thu ka tiam a, ka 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 ang tawh a. Lungte vangin ka rum lo ang, ka rum chhuak lo ang. Ka rum chhuah ni chu ka thih ni tih hi ka sawi dan thin a nia. Bathroom a kan zung te ka rum chak, rum hreh, gam chhai ka sia, ka sang a lalpa min pui rawh, thlan far zawih zawih hian ka awm thin a. Chumi tum chuan pahnih a lo ni vang a ni awm e, an na zual hle mai a. Ka thu thei lo a, ka ding hlei thei bawk si lo a, awm ngaihna a awm lo. Chumi tum chuan Lalpa tun tum chu ka inhlawh teh ang. Tum dang chu tum dang ni se, tun tum bik chu ka inhlawh dawn. Hei ka thu thei chuang lo na lutuk. Lamtualah khawn ka lam ang a. Chuan nangin mi zun chhuah tir ve thung la, inhlawh nan ka lam dawn tun chu. Chuan mi zun chhuah tir vaih chuan lam that zia hi ka sawi thin ang a. Mi zun chhuah tir lo erawh chuan ka vui chuang lo ang a, mahse lam hi ka fang mawi miah lo ang ka ti a. Ka inhlawh a ni. Lam tualah chuan vawi thum chu ka kual thei a. Vawi thum bak chu kual a kual chi ni tawh lo. An biakin level ah khan zun in a awm lo niin ka hria a, a hnuaiah zun in kha chu awm teuh mai a. Chuta in hnuaia zun in ka zuk pan tur pawh chu ka ding thei tawh lo, ka kal thei tawh lo, a bawhin ka bawk vak tawh a, za sawi thei tawh lo. Chuta bathroom a kan vak lut la pai chang tun ang ka tih khaw. Chuti lai zawng pawh chuan in a haw lam a lang lo, hospital a inphurh pheih lam a lang lo, hma lam a pen hlek a. Hmalam a pen hlek a, a thlan ti sengin a far a, a thian tha te hnenah mi venpui ro aw, aw mi venpui rawh u, ka lungngai em a, Perilupos, thi leh dam border ramri ka kan tawh, mahse hmalam ka pan zel dawn, nungtawl tum map a lo kha, kha kha a ni, min khawihtu chu ni. 95 kumah he hla hi min pe a, Hebrai bung sawmchang 34. Keini zawng boral tuna hnung tawlh pawl ami kan ni lo. He la min pek hi Khawdung Sei Pastor biala thupui neiin Isua zui tih ni tain ka hria vawi thum sawi tura tirh kan ni a, ram pum tuam chhuah kha a ni a, Khawdung Sei bial khi ka chang a. Khawdung Sei leh Khawkawn leh Chiahpui Kohhran pathum chauh a ni a. Thawhtan thaw leh Nilai Khawdung Sei, Nilai Thawhtan Zirtawp, Inrinni, Khawkawn, Pathiani Sermon vawi thum Chiahpui, kar khat chhungin kan zo thei ka ti a, ka mi sakthlak pakhat ka keng a, diary leh Bible leh notebook leh hlabu ka keng ringawt a. Amaherawh chu kar khat lek kal tur kha thlali min an ruai teh reng a, camping vawi 70 kan bei zawn a, a hmain chawl lovin camping vawi sawm chuang chawlh awm det lovin kan tlang tawh bawk sia. Chuta tang chuan tuna heart problem lung tha loh ka neih intanna chiah hi a ni ta a. Ni ka hre lo a ka vawi khat tlukna bul ka han tan ta a. Ṭek chhuai chhuai a ni ka rawn ka thal tup zel mai a. A na lutuk hi pulpit ah hian na chhawkna pathum ka dah tlar a, minute 15 dan te te ah ka hmawm a. Gamchhain ka lu ka ṭawn a, chuti chung te sermon ka sawi a. Camping kan bei laih le nakinah phei chuan team ho hah lutuk tawh kha an tlun hluah hluah mai a, pakhat tih lo chu an vaiin drip khai ngai khawsik in an tlu a. A dam khawsik lo awm chhun ber khan a hawi vat vat a, ka peih tawh lo hu ti, ka haw dawn a ti. Haw rawh. Dil pawh tikhan mi dil ngam haw rawh, dem a. Ka rilru na a ni, ka mittui a hnam sawk mai. A haw turin U Chuante mang tho aw, dam takin i rawn haw dawn nia ti. Mang tha pawh ka ti peih lo. Dema, haw rawh. He team ah hian thih chilh ngam lo chu kal theih tawh lo aw, ni dangah hria ang che. Haw rawh. A kal liam tur mittui nen ka thlir a ni. Speaker chauh ka ni lo. Counselling la tur dang an awm tawh si lo. Counselling ka la a, zai nen ka kawp a, engkim tawngtai kaihhruai nen ka kawp fai vek mai. Dama ka hawi ka ring tawh lo. Pastor Ramliana bial lai a nia. Pu Rama phei chuan chhuante i thi tak ngial dawn haw tawh mai rawh min ti thin a, min khawngaih em em mai a. Mahse committee ah sawi ta che, kei te chuan cham lam ka sawi hleinem, committee in ti zel vang a nia, ka sawi alawm, a thi mai ang kan ruai hlum mai ang ka ti pawn a thi bik lo ang an ti zel ni kha a ti bawk sia. Chutah camp kan an chhuak a, secretary a rawn lut a ka awmna kan room ah chuan te hei kar leh camp lut duh 40 chuang laiin hming an pe leh thup tawh mai. A dang pawh han zawr ila chuan awm leh tuar kan ring tlat mai. Min kempui leh thei engem? A rawn ti dek dek a. Ka rilru na ve deuh hlek a ni. Ka naute hi en la hei ti hian nia. Keini khuar kha loin ka tlu zauh zauh a. Lu tawnin thu ka sawi a. Kohhran aw chu Pathian aw a ngaih tur ti a ni a. Pathian aw a ngaiin kan kem zel a. Amaherawh chu kan kem leh dawn a nih chuan kei emaw ka naute tu maw ber hi chu an thih ka ring a. A mawh ka phur hreh ve deuh tlat tun tum chu. Amah zawng zawng chuan ka thu thuin ka pawt chat a, speaker ka nia, ka nauten thu an sawi lo ang, keimah ka pawt chat ang ka ti thin a. Tun chu thih leh dam kar thil ni tawhin ka hria, ka naute ka rawn ve phawt duh. An cho chuan kan kem ang a, an cho loh chuan kan hnial tawh ang, min hrethiam rawh ka ti a. Ni viau mai a nih, han sawi khawm ula kan lo nghak ang che u a ti a. A saw tawh lo va nghak ru, nangmahni zah palh ang che u. A va chhuak daih ro ka ti a. Kan nau to mut mu thap mai chu khai le, lo ngaithla ru le. Kha ti kha a ni a, camper lut duh sawmlian la chuang a puitling hlir. A dang pawh an la awm teuh hmel a. Amaherawh chu nau te u tun tum chu ti hian ka ti duh. Dawt tel miah loin in rilru dik tak sawi ula mahni nihna anga lan chian ngam tur a ni. Kan kem leh chuan heng thlarau bo kan khulh chhuah tur hi nuna khulh chhuah ngaih tawh ka ring a, tuamaw ber kan thih ka ring a. A thi ah nangmah tang dawn ta la tih in ngaihtuah la. Chuti chung chuan kan kem leh ang. In ti ngam a nih chuan kan kem ang a. Tu pawh thi se, kei pawh thi ila, pakhat chiah in ruang a zui thlang a, a dang zawng chuan camping sermon vawi khat pawh kan awl lo ang, kan tlang zak ang. In ngam leh ngam lo, a mal te te in sawi ru le, ka ti a, an mutna hmunah ka zawt vek a. Tlun hlarh hlarh chungin a tul leh kan thih chil anga ni mai. Kan hnung tawlh lo ang. Lalpa ka kan ang tawh. A then phei chuan zep tha pawhin a ka ang a, a fanu thihna turah pawh tiam a hlen. Kan hnung tawlh lo ang, kan phatsan dawn lo che. A thi ah tang dawn mai la kan phatsan lo ang che. Kan en thin a ka naute kha Lalpa lung hi a awi pha tlat mai ni. Lalpan min hriat tir tlat mai. An ni lem an i pe ang aw, kan tawngtai ang aw ka ti a. Thingthi in ban pharin mittui nen Lalpa kan au a, hla pali min rawn pe ni chu mawle, a rualin thawt thawt mai a. Chung zinga kan la duh ber Lalpan hla min pek zinga kan la duh ber phei chu van pasal tha ti a nia. Van pasal tha thisen far tawhna kawngkhuar thlak hmuhsitna kawngpui ram tha leh zual chak a rumin ropuina an lo vui liam tawh si. Pasal tha te hniak hnung zui zelin mualphona zawng te ngai nepin chawlhna nuam Zion khawpui mawi ka lalrun pasal tha te siang lawina van pasal tha khawvel ep ngamtu mahni inphatsan inkalsan ngam hnehna hla do chu cham ve turin kan tuarna kan vanlawmna hla tur rawn lang zut zut mai ni. Tah chuan a ni, Lalpan Hebraia mi huaisen kal hmasa tawh te kha rinna mitin min thlir tir tak tak ma tawngtai lai a ti lovin mittui nen, naptui nen lawm tu sawi bawkin kan tap a ni. Thingzaiin a in an zai bung a, meipui an chhep a, an vawm lut a, Sakei bak nei i sakawlh an hmachhawn tir a, midang an thlir tir a, i phat dawn em dawn lo, ril chhum muai muaiin an tan chhum a. Lalpa vangin mi nei ang an nei pha lo a, mi ei ang mi in ang an in pha lo a, leiah rosum an khawl khawm lo a, an account engmah an nei ve lo a, Lei lawmna an tan a vul ve lo. Chatuan ropuina an thlir a, nakin a lallukhum an thlir a ni. Chuang mitem chuan hnehna an chang a, heng pasaltha te thisen far tawhna kawngah hian keini mi dawi zet nungtawlh hmang te hian an la sak ang hi kan sa ve ngam ang em? Vanah khian kan sa ve ngam ang em? Lalpan he lai min rawn pe ta anih chu pen khat pawh an hnungtawlh lo. Van khawpui lawmin an au, Lalnun nema lung an dum zo ngei. Tuar chungin hlim zai an vawr, hremhmun meipui ata hmangaih te chhan chhuakin Setan ral lian kulh an tlawm tir. Hallelujah! Setana kulh nghet tak thiat na tura thil tih theihna tela rawngbâwl tur chuan maw thih chilh ngam a ngai asin. Sahim pial puala rawngbâwl tum, mam piak puaka van lawn tum, Krista avanga tuana ser nei ten tlangnel takan Lalpan fakna zingah khian Lalpa avanga thlan vawi khat far pawh hreh thisen chu sawi lo. Lalpa fakna na lam tual vawi khat ban phar pawh a tlawm thei lo te hian Hla siamtuin van kawtthler mawiah khian min rawn zawn hunin Lalṭhutthleng kiangah min rawn hmuang a ti ngam sak mai. Martar kha ti zat. Zingah pawh Krista hnaih berah ka lo thu ang aw, a ti ngam a. Khang ho zingah khan Krista vangin eng nge i inhuam ve dawn le? Zanin a ngaihtuah rawh. Amah vanga ropui nei chu mawi dawng hnem tawh lutuk. Hei chuan vanah lawmman a dawng dawn lo. Lei an dawng zo tawh. An dawng zo vek tawh. Prosperity Gospel ye leia hlawkna inzirtirna hi chu maw leia hmuh zawhna mai a ni. Khitah dawn tur an nei tawh lo. An lawmman an hmu zo tawh alawm. Lalpa vanga in tha kan neih phah te, motor changkang a tlan vut a vut phah te maw kei chu ka awt reng reng lo. Ka zawng zawng hian a awt lo. Cross kawng metal chawp na ni. Old Ragged Cross a tih kha tling tawh lo. Ragged Cross. Cross tar un khun mai thing thap mai ka lalpan a kawng ala maintain lo a. Cross hi ala chei mawi lo a. Tlereuh engmah ala phum ru lo a. A thinna hmun a thinpui ngam. A mawi lo na pui a mawi lo ngam. Ye, a hlawnna hmun a hlawnpui ngam. Chutiang mi chu Lalpan ala zawng tlat. A la zawng tlat. Hla pakhat min pek ah phei chuan ropuina lukhum min paihsak la, i hling lukhum chu min chhawp chhuah rawh. Gethsemane dai vawt chu min hruai thleng la, Kalvari ram reh min fanpui rawh. Una tuan lal lukhum hi kan chuh ru a ni. He leiah hian kan chuh ru a ni. Heng mite chuan maw kel vun sinin an vak vai, thingzai nen an zai bung, an zam lo, pen khat pawh an hniak, an phawi lo a, an hnung tawlh lo a, dawi aw an chhuah lo a, meipui leh khan daih pumpelh dilin an tap lo a, an hmachhawn a, van lawm dar chu chuan a khawng ri a, van khawpui lawmin a au tir a ni. Lalnunhnem a lung an tum zo tlat. Chuvah chuan keini zawng boral tuna hnungtawlh pawl ami kan ni lo a, nunna humhim tura rinna nei pawl ami kan ni zawk. Hei kan thupui lo ni rawh se. Serchhip bial fang tura tirh kan ni a, lungte vang bawkin ka kal thei lo a tirah. Mahse zun block damdawiin ah siak ngai pipe ngaiin ka awm zut reng a. Ni hnih ni thum laiin ka tlai tawh a. An ni lam aṭin lo chho thei tawh em speaker ngei an beisei tawh se an rawn ti ve che tawh bawk sia. Kan nun in zaitir zawk mai ang a ti. Ka rilru pakhat ah chuan nia zaitir ila zai zawh ah a zan khat te emaw chu riak ila tlan chho ve mai ang ka ti rilru a. Mahse ta pawh chuan boral tura hnungtawlh pawl ami kan ni lo. Nunna humim tura rinna nei pawl ami kan ni zawk lang tlut tlut reng mai. Phuar chang ka huam lo a thi pawh ka huam asin. Thawmhnaw ka siam mawlh mawlh a ka bike ah ka ṭawn a. Kan nun damdawiin ah kan inphur chho dawn emaw tia rawn lawn ve mai a tum a, ngawrawh serchhip lamah lawm ka kal dawn ka ti. Tikhan i kal lui ang maw? Lui ni loin ka kal dawn. Kal rawh i thu ti ve ta ngau mai a. Umm ka thu. Lal thu ka kal a ni. Ka chhungte pawh chumi tum chuan an thinrim ve a ni em em a min ti a. Kan Deputy Speaker senior ber an lo va phone a, ani chu ka zah deuh an ring a. Kawngkawi engemaw zat danah na chhawkna ka hmawm phei zel a. Thenzawl leh Serchhip peng lai takah sawn a na lutuk tawh bike ka ti ding a, ka zung dawn a, ka zung thei ta lo a. Kan sang deuh a thi khar te rawn chhuak a, lung a chhuak thei bawk si lo a. Ka thal tap ta mai a, tho leh tur ka awm ta lo a. Kan deputy senior berin min rawn phone a, ka la a, khawngaih awm mek a ti a. Hei Thenzawl pengah eng nge engtin nge i awm a ti, ka mu ka ka mu chawlh mai mai ka ti a. U Chuante tikhan lo mu rawh, motor in ka rawn tlan phei dawn. A i rawn tel ve thei zui dawn a nih chuan rawn tel lo mai rawh ka ti a. Bak a hla lutuk tawh khat atangin cher chip a hnai tawh zawk ka ti a. A chumi ni pawn khalai velah kan hmelhriat ka nei a. Motor hire in an rawn thawn phei mai ang che ka lo hmuak ang che. Ngawrawh ngawrawh chutiang chu rawn ti lo mai teh u. Hei ka chhungte nen pawh chu chu kan inthlah dan a nia ka ti a. Ka ni Beauty in kum engzah nge kan inzui tawh a rawn ti a, kum 20 chuang kan inzui tawh e ka ti a. I thu vawikhat pawh ka hnial i hria em? Min ti a ni. Ka thu vawikhat mai hnial ka hre lo, ka lawm khawp asin. Min zui hei leh chen kan inzui tawh a ka ti a. Chuti ni chuan i thu ka thui awi ve ngai tawh. Tun tum chu kal suh lo ki rawh. Min rawn ti a ni. Kum kha leh chen min zui tawh min lo va hre chiang lo ve. Ka chhuahsan tawh hnu rama kir leh ka tum ngai lo. Khati zawng tur a nih ka chuan maw inbe lo mai ang zawk a na, khi lam ka be duh zawk. I duh tawk rih phawt mai min hrethiam rawh. I rilru na nih pawn min hmangaih vang a nia, mahse kha chu taksa lam hmangaih na a ni. I duh tawk ang khawi i dah ang. Phone ka dah a, serchhip lang ka be pawh a, hei khalh tur ka awm ta lo ve. Motor rawn hire tawp ula, bike khalh chho tu tur pakhat rawn phur thla tel bawk ula. Chuta kan han tlan chho chu maw Ente a mak a ni aw, a mak a mak zia chu khilai kawnpuiah khian rawng kan bawl fo tawh a, camping te pawh kan nei buai buai tawh a. Amaherawh chu kar khat tling lo lek kan crusade a, missionary challenge Lalpan nei turin min rawn tur ta mai a. Chuta missionary challenge kan nei chu maw a mak asin. Khata challenge chhang leh a chawm belh na ringawt pun dan kha ai an upa ten awm anga youtube ah ten dan la rawn ngaithla let ve leh anga an ni pawn in duh chuan in zawt anga khata missionary vawi leh khan an chawm pun tam zia thim hnuaia thu ten hnehna vanram an chan tam zia tur kha kan ngaihtuah camping vaw vawi engemaw zat kan nei nawn tawh mahse crusade chauh si khan en teh lam biakin ah kan leng lo Lengkawm an ko hall ah kan leng lo. A pawnah nen lam in kan khat tlat a mai a. Lalpan Paul a hnenah, Makedonia ramah lo kai la min pui rawh. Tui phone piah lama Lalpa kohna a chhan ngam phawt a chuan vau kam a thlen rual rualin Ludi a piang thar nghal. Hallelujah! Unau to tuarna piah hian maw hlawhtlin lai min hmuak asin. Hma lama pen hlek. Hei Gethsemane revival chu a ni. Pathian thu awi na chu tuarna hmuna hma lam pan ṭal a ṭal na hi hnehna a ni. World map en ula, Rom ram tet zia i hria ang. Engatinge Rom ram zim tein khawvel a awp theih? Rom khawpuia mihring cheng an vanglai ber pawh khan anmahni Rom mi dik tak population kan hria, an tlem lutuk. Engatinge an let sang tam tak mihring an hne, engatinge khawvel pum an awp. Tlai kaw nuan zir nasa ni, a point tam tak a awm. Chung zinga pakhat lek lak ka duh chu, enteh. hnung tawlh an tum lo tih hi ni tawp mai ni. Tuifinriat rala khawmual dang an beih dawn te hian lawngin an inkarkai a, vau ka man thlen ve leh an hnam hmasa ber chu hmelma kah a ni lo, lawng hal ral a ni phawt mai ni. Lawng pakhat ringawt pawh vai bel chhe tam tak seng a siam a ni. Engatinge an hal ral? Engatinge an ui lo va mi? Ui e, ui chungin an hal ral a ni. Engatinge an hal ral? An hal ral phawt chuan maw indona hmunah hnung tawlhna tur an nei lo. An hal ral loh chuan ral an doh hunah an ṭam chhawl anga, hliam an tuar anga, lehlamin an rawn tam hneh tawh si anga, sahim nan ngaihtuah an hnung tawlh an hnung tawlh anga, lawng an chuang anga, an inkar anga, an him ang. Mahse ram an la lo ang, hnehna an chang lo ang. Chuvang chuan an kir lehna tur lawng bel an har ral tawh chuan nung tawlh thei lovin an insiam a, an nung tawlh chuan phen tur nei lovin tuifinriat vau kawmah an thi dal vek ang. Chuvang chuan kir thei tawh lo an insiamna chuan dam khawchhuah, survive, na pakhat, survival, pakhat chiah kawng a awm a, chu chu thih chilh huama hmalam pan chu chiah chu a ni. Kha kan hnehna chantir a, khawvel an awm a ni. Hallelujah! Lalber sipai kan ni, a hming lawmin kan pu. Lal Krista tan dopui turin sipaiah kan insiam. Thih hlauhawmah kan awm, mahse hlimin kan zai. Kan sangam dawn em heng hla te hi? Alexander-a'n khawvel hneh turin sipai 700 bak ka mamawh lo a tih ve tlat kha. Mahse chu sipai 700 chu mahni inhneh a ni tur a ni. Mahni inhneh chuan khawvel chanve hneh tawh a ti thin. Khawvel hneh turin sipai tam a duh miah lo Alexander Ropuia khan. A sipaite tir chhuah dawn chuan hmelma hlavin tukkhum chah chhawnin in tlan chhe tur a ni lo. Alexander-a sipai an tlan chhe tur a ni lo a, a hnung tawlh tur a ni lo. A hneh lo chuan hmelma lam hawiin a thih chilh tur a ni. Chu chu order a ni tawp mai a ni. Sipai hliam tuar an rawn hruai a, Alexander-a bula an rawn sawisa an rawn nam thlu thuai mai. Alexander-a'n enga tinge in sawisak, enga tinge in rawn hruai? Alexander ropui i hming a tawm a i sipai ni si hmelma hlavin a tlan chhia a i thupek angin kan sawisa kan a hruai ni. Alexander an Alexander a sipai hmelma hlaua tlan chhia chu tunge i hming a lo ti a ni. Chu pa chuan Alexander a rawn ti vi tlat mai. Alexander a ling phat mai. Khawvel ngam tu tlan chhe ngai lo Alexander a hming i tawm a. I tlan chhia maw? He hming i tawm tlak in i lo ding rawh. I hming hi thlak rawh. Alexander a hming tawm tlak in i lo. Duh thlan tur i nei. I nungchang i thlak dawn nge i hming i thlak dawn? Sipai chuan Ben ai na ti zawk. A mittui a far zawi a, Alexander ropui, he hming hi min thlak sak lo la, ka nungchang ka thlak ang a, i hming ṭawm zo turin ral ka do leh ang. Indona hmunah hmun ral chi berah min dah leh rawh, ti ve ta ngat a maiin hum sek ve ta a ni. Alexander-a'n hmun ral chi berah lo dah rawh u, a tir kir a ni. Chutah Alexander hming ṭawm zo turan bei leh mai chu maw, tangkapui dawng phak Chawimawina dawng phakin a bei leh asin. Kristian tih enge awmzia? Krista hming ṭawm. Lalber sipai kan nih a hming lawmin kan pu. Krista hming ṭawma Kristian kan inchhal lai hian kan Lalpa Krista nung tawlh tum lo malam chawhpana thisen far chung pawha thihna tur lampan ngat ngat Lal Isua kan Pathian a ni lo ami? Chuvah chuan nung tawl a thiang lo ve! Hallelujah! Hmalam chauh kan pan ang. Khawvel politician te chuan min zui chuan contract an ti a ni mai thei, an doctor a ni mai thei. Min vote chuan tir an tiam a ni mai thei. Mipui pawn kan chhungkua chuti zat kan nia vote ta cheu ila enge min ti sak ang, engemaw an intiam kam a ni mai thei. Lal Isua erawh chuan a tiam ve lo, chan turin a ti che. Tuar turin a kawhhmuh che. Setana chuan lei lam ropuina a kawhhmuh a, lei lam ming thatna a kawhhmuh a, Krista erawh chuan khi lam ropuina min kawhhmuh a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Lei lam ropui leh ming that min kawhhmuh lo a, lei lama din chan min zirtir lo a, mikhual ni ngam turin min zirtir a. Jakoba pawhin ke bai tiang hawl chungin mittui nen mikhual a nih hriain van lam a thlir ang khan, Hallelujah! Keini pawh khawngaihna lal tiang hawl a lei dan a ti ang, ke bai chungin van lam kan thlir a nih hi! Kan ropuina tur nghah leh leh memin kan thlir a ni. Chuvah chuan lungman tam kawngka puiin hawn hun a, Lo haw rawh, lo chawl tawh rawh tih awka mawi tak leh bawi tha leh rinawm a ti a, min lo welcome ban a phar hun mitthla chungin he leiah tuar chungin hlim hla kan sa a ni. Nang pawh chutiang tur chuan Lalpan a beisei che. Hlim hulh hulh piah lamah hian khawhar taka khawvel mal ep zo turin Lalpan min ko tlat a thing serh kan sat tawh a, tawlh loh puan kan sin tawh a, nung a tawl hi a thiang a tawh lo a ni kan Lalpa hian. Elisa khan engatinge Elisa koh khan Elisa in sebawng a talh. A tana thlemna awm chhun a sebawng ber kha talh phawt loh chuan lei lehna kut a nghah tawh hnuah thlemna a tang dawn. Thlemna awm thei zawng zawng hal ral vekin nung tawlh tum loin a ni. Lalpa an zui tlat a zel ni. Aw, chuvang chuan ni e, sawi tura min beisei angin tap chungin kraws kawng ka zawh zel ang tih hla min pek dawn pawhin hei chu upa tawh deuh a, sangka chu kaw sawm ka kum daih kha a ni tawh a rei ta viau a. 27 ah zaipui ka tuar a, hei Pu Awmpuia te pawh chutih laia kan thian tha te, Shillong a kan college kalpui te, reilo te phei chu in te pawh kan luah dun a ni. Min zai a, min zaina dam thei ta lo a, ka hriatna ka hlauh zui a, ka past life ka theihnghilh vek a, ka inluah ka haw thiam lo a, kan college kal kawng pawh ka hre ta lo a, tuna thil thleng mek chauh ka hre thei a, Ka u ten tap chungin min rawn hruai chhuak a, beidawng em emin Mizoramah ka rawn haw chho a, Lalpa ka au a, Lalpa reh vung vung mai si a, min zaina dam thei lo avangin kum nga kum ruk mai a pawl a iniam leh aw, aina rei hret hial ang. Taksa zat ve at lai zaih tih taka chan ve zawng hi ni a, vung luah a mai a. Chuti chung chuan thlarau lamah Lalpan Thlarau lam pianna hmunah min luhpui a, chutah khenbehna hmunah min luhpui leh a, inpumpekna hmunah min luhpui leh ta si a. Tichuan rawngbawl a thih chilh turin Lalpan mi ko ta tlat a mai si a, chuti chung chuan rawng kan bawl ve ta a ni. Zaiin rawng ka bawl hmasa. Hla hi za vel Lalpan min pe ve za chuang hret awm e. Tikhan han zai hlek ila, vawikhat zaiah pawh na ka thi zawi zawi a, kut tum tia tia hian a rawn vung a, tui dal deuh nen a pawrh tur mai a. Thu an sawi ila a na em em zel mai bawk sia. Chuti chung chuan ka kal ka kal ve zel a, a tawpah chuan sawmkaw kum a lo thleng a. Khawthlang lamah hei thenawm lawkah Pu Zahlira te ho nen kan han chhuk thla ta a, chumi hmain Zema bawk mar vengah kan che hmasa a, hei tuna ka nghawng vei lam lianpui hi chumi tuma ka au thler chu a nia, a na em em ka nakna zual bawk a. Chawlni zanah Pastor Missionary tur thlah program a nih vangin chawlni chawhnuah kan rawngbawlna tawp kharna kan hmang a, a tukah Saithah kal leh nghal tur kan ni a. Chawlhni zan pawh ka serh zo tawh lo, an na lut tuk a. Kan puala thawh lawm an khawn ve pawh a dawng tawh lo mai ang, a na em mai ka ti a. Electric veng kan lawm lai nia, electric vengah ka tlan haw phei tawp mai a. Ka luh rual rualin min lo be suh ka ti ang, ka mu tawp dawn ka ti a. Inchhungah ka va luh nak chuan ka nu asthma thu thei lo, ka u te ho in an lo buaipui mek a. A zak pan hian an lo la a, ka nu thaw thei tawh bawk si lo, a mittui a lo tla a, ka u te lo tap bawk a, Mama i lo haw chu Pathian remruat a ni, hei tih ngaihna kan hre tawh lo, an lo ti tawp, ka nun thei leh thil in min en a, mahni natna a ka laiin a tuk sai thah kal leh nghal tur ni bawk nen ka chi ai a ni, electric veng biakinah ka tlan chho tlang leh a, Lalpa min khawngaih rawh. Mi pawh dam takin a sin maw rawng an bawl ve le? Chhungkua pawh dam takin rawng an bawl a, kei ve hi ngatinge na reng reng a min siam le aw? Hriatthiam a har a ni. Chuvang chuan Lalpa, ka na hi chu ka na ni rawh se, chhuan lamah ka hmang lo mai ang. Ka nu tal hi a ti chung chuan ka kalsan ngam lo. Pa tel lova min enkawl sei lian tu nia. Ka nu tal i ti dam teh ka ti ka dil ngawng ngawng mai. Mahse Pathian chhanna chu rawn thleng daih tawh. Dam kher a rawng bawl tum suh. Kei pawh dam kher in rawng ka bawl lo. Khawvela ka lo kal lai khan pianna tur hmun ka chang lo a, khualbuk pawh ka chang lo a, ranthlengah bul ka tan a. Sacrament ka cheh dawnin mi in ka hawh chawp a, in ka nei lo a. Lal nihna anga ka inpuan dawn tumin mi sabengtung ka hawh chawp leh a, mi ta bawk. Ka thihna tur pawh leiah min pe duh lo a, lei ata min khai kang a, ka ruang pawh mi thlanah min zalh sak a, ta ka nei lo asin. Engkim siamtu hian khawvelah ka lu nghahna ka siam lo. He khawvel hi ka ram ni se chu ka ṭhuihruai ten an bei ang. Ka ram a ni lo. I zui Isua ram a la ni lo he lei ram hi. Ka ruang tak ngial pawh mi thlan a ni. Ka silfen neih chhun pawn hlip a neitu tur thu man vawr a chan ka nei lo. I ram mi thlen hunah tah chuan i chawl ang tih kha a ni. A tawk Lalpa ka ti mittui nen ka thlan thla. A tu ka in ka chhuahsan tur chu kei pawh ka mittui a far ve a ni. Ka nu mang tha aw ka ti a, chhan pawh min chhang hlei thei lo a ni. Saithah kawngah bus in kan chhuk thla a. Kan rawngbâwl tawhnaah chuan ka ngaihtuah let hian Saithah lamin an lo hre leh a nih pawhin a khawnawm loh thil a ni lo. Kan chhungkaw boruak vang khan rei ka ti em em mai a. Ka na kan la zual a, a rim a chhe bawk sia. Ah, ekinah tui tam tawk ka keng lut a, ka inthiar rei thin a ni aw ka ti mai a. Tikhan ka phel a, mahni ka in dressing a, min ten ka hlau bawk sia. Dik chauh chuan ka team member pui te pawh ngei pawh khan an bulah ka inphelh ngam lo, a rukin ka in dressing thin. Chuti chung chuan a kum a kum kan zin ho a. Chumi tum chuan a ni, a rei ka ti lutuk. Zingah radio ka ngaithla a zual ko hla thlan a nih takin ka nu thih thu a nih takin ka ti a, an rawn thlang lo leh hlauh thin. A hun laiah cheng ve ula chu rei in ti ve ngawtin ka ring. An rawn thlan loh lah khan tichunga kal lui ka nia, ka u te hian an achang an hre lo pawh aniang a, an lawm lo pawh aniang a, hla pawh min thlan sak duh lo aniang ka ti a. Chhunah ni se mitthla in ka nu an zawn lai tur, kuang an dah lut lai tur te mitthla mittui a luang a luang ru mai. Zangkhat pawh chu ka nakna lutuk ka lo mu chawl e ka ti kha. Mihlim pakhat a lo kal a, indo laiin chawl a awm lo tho rawh, hmahruai turin hi rawn ti bawk a. Ka inha sawk sawk a, na chung chuan ka chho a, kan lam ve tan dawn cho tia a ni taksa chet a nei tlan vak vak chi kha rawn tlan phei tawrh tawrh a, ka maimi chhing ban phar lai nakna lai rawn su pawp mai. A na lutuk a, Amen ka ti ka ti nu, ui a van chum deuh. A rei a ni, kan zo a ni. Lawm lutukin motor truck truck lo kal emaw motor remchang apiang kan ti a, kan nghah thap laiin mi pakhat hi rawn tlan vauh vauhin lehkha tur a rawn ti a, lehkha pakhat a rawn keng a, eng tak ni maw kan ti a, kan han hawng a, parva tui kohna ha lo nia. Khami tuma lehkha khan i mak ka la tih tawp theih loh chu. Rawngbâwl tura sawmna pawh a ni lo. Pathian kohna inchhang thin tih kan hria. Kan kohhran mamawhna te nangmahni kal tlangin Lalpan an min pe dawn tih kan hria tiin kan lawm a lawmthu kan sawi e an ti a. Lawmthu sawina lehkha a rawn thleng rup. Tinge ni ang kan tia kan sawi ta laih laih kan vai khan kei tih loh zawng chuan a van lawmawm tak Lalpan rawngbawlna kawng min hawn sak leh an ti an hlim em em lai khan. Thiante khawngaih takin kum kha leh chen kan zin ho tawh a, in laka ka zep vawiinah hian ka tawn zau ka hlip dawn ka ti a. Min en thap mai a, kawr ka phelh a, tawn zau ka hlip a, ka nak tuamna ka phelh a, kum kha leh chen kan zin ho tawh a, in la hmu lo ang hei hi, han en teh u. Ka rawn tel tan tir atangin ti ngar ngar hi ka nia. Tin, in rilru hreawm ka hlau a, tawngtai thupuiah pawh ka thawh ngam lo a. Zema bawk atanga ka haw phei ka nu chutiang khatiang chu nia, ka rawn kal dawn pawn chutiang khatiang chu nia. Min hrethiam hram ula, ka han haw chho zawk ang a. Ka nu pawh eng em a lo tih lo a, kei pawh ka in entir anga damdawi te min chawh chuan ka rawn chhuk thla ve leh mai ang a, ka rawn join ve leh mai ang chu ka ti a. Kan thian thenkhat phei chu mittui tla ve a, kha leh chen kan inzui anga ngei lo inzep. Ngatinge tiang chung chunga inzep ai lo awm le, haw rawh haw rawh min ti a. Mahse kan senior berin min hrethiam duh tlat lo, inphatsan loh tur, i tlin loh chuan i thi anga ni mai ti hlawl ta maw. Rawngbawlpui te ka atanga chhuakah chuan na ka la tih ber chu mani, khat ti lutuk a intih kha chu. Mahse, Davida Simeon an chhia lo a, Joaba in Pathian hriak thil sawi chhiat chu leh kan that teh ang. Se Davidan kut thlak suh. Pathian in a sawi tir a nih loh chuan kha thu kha ka chungchang a sawi lo ang. Lalpan a sawi tir a ni. Ka rawngbawlpui khan kha thu na tak kha engatinge ka chunga a sawi. Lalpan a sawi tir a ni ang. Rilru na ngawih ngawih chungin ka haw lo ang. Kan kal ang ka ti ve ta a ni. Thutlohna kan siam ta. Dik chauh chuan ka tih hun lai chuan Synod hnuaia kal pawh kan la ni lo a, TADA pawh kan nei bawk lo a, thawhlawm tak ngial pawh nei lo a chhuak thin kan nia. A chang phei chuan kut lawnga kan zen rik ngawt thei tam a ni. Saitha atangin Phuldung sei thleng bus chuanna tur chu a awm a, mahse pawisa kan nei lo. Phuldung sei atangin Parvathu ke a kalna a awm a, motor phei chu awm lo niin ka hria. Chu pawh chu panna tur kan nei tawh lo, Saitha atangin kawng zawng chawpila ram hnuaiah sawt khatah kal pawp mai ang kan ti a. Tumah intanpui theih chawng awm hek lo. Mahni mutbu theuh kan pu far vek si inpui ngaihna awm si lo a. Kan inzui a ni. Kawng kan bo kan bo mai leh nghal. A tawpah ka chau fal ta thiante hnenah ngawruk kan speed kan hriselna inchen lo a. Inghah reng pawhin tan buaithlak mai a nia, hei bona tur a awm lo a, in sulh hnu lang vek a, in thamilin lo zuk kal ula, mar luiah min lo nghak tawk mai ula, ka tin tawkin ka rawn kal ve ang a, e tiang chuan ti mang ka ru ka ru, min nghak suh u, ka tan pawh um cheu a hahthlak lutuk ka ti a, anni pawn a ni aw an ti ve mai a, tah chuan ka chawl ta vang vang a ni kham ko ah khan. Ka chawl vang vang kan kal leh tur bedding kan pu tur kha ka nak kha ri that hian ka hre mai reng a. Bedding an in pu leh tur kha ka awm tawh lo, a nal lutuk kha. Kal pawh ka kal thei ta lo a ni. Ka khuai har vang vang hle mai. Tinge ka ti ang aw ka ti a. Umm. Rinna kan at chilh lai a nia. Rinna i at chilh tak tak lai chuan lo huai theih hle mai. Lalpa, ka thain a tlin tawh lo ve. Parvatuiah hian thlarau bo keimah kal tlanga man vei duh nih chuan thain a tlin tawh si lo a. Rinna in tan ka lum anga, Marlui thleng min lum tir la. Marlui atang chuan bawkvak pawn ka thleng mai ang ka ti a. Ka thawmhnaw ka lum thla hmasa. Nat reng reng hi ka inring lo. Khamah chuan kan lum thla vui zui ta mai a. En ang kha lo ni lo nasa lo sang em em mai kha lo ni. In zawh thla char in vawrh lang lang thin a. Mahse ka nat hi ka ring chuang lo. Mahse rinna vang ngawt a nat loh ngawt kha lo ni reng reng lo. A tawpah changel kungah tak mai ka nakna lai tak a invawm siah a dang pawh tauh tur a tam nen. Khami tum khan in na hi ka tuar ka ti ni. Kan rum kan rum hian kan lo la na tak tak lo a ni. A na tak takah chuan rum tur kan awm tawh lo. Ka dang lap ka zawi hnak. Dama ka chhuai ka ring tawh lo reng. Tun hnu ka ngaihtuah kir leh pawn bual at chuan kan awm a ni. Lalpa khawngaihna a ni ka ti a. Ka thi kha luang zui tawh mai. Ka ngaihtuahna lo kal chu ka thian ten ka hniak an chhui hmu dawn lo. Ka ruang hi an zawng hmu dawn lo. Sihal ten an ei zo dawn a ni tih ka ngaihtuah ta. Sihal ei zo tan chu ka in ui ve ngang mai. Tah chuan alawm ka vui ve ta anih chu Pathian lakah. Dik chauh chuan tual chhungah ka thiante ngawih ngawih pawh rawn an bawl a, nalh takin hlawh an nei bawk a, vanram tho an kal dawn a. Ki hrisel lo ber tih min tih min tih ringawt mai. Vanram tho kal theuh theuh tur enge maw tia mi sawp mi sawp bik i le ka vui ta a ni. Ka tawngtaina hla dik tak pawh hi khawi hmunah mah ka la sawi lo, sawi tlak pawh a ni lo, pulpit atanga sawi chi pawh a ni lo, ka vui a ni, vui tak a ni, ka inkhawngaih lutuk kha. Tah chuan a nia Lalpan he hla hi min rawn chhang ta a ni chu. A ri leh a ri lo a ka thinlunga zawhna zawng zawng kha min rawn chhang ta zawih zawih mai min chhang na ran a ni lo. Van zaipawl tena sakin an rawn sa a ni. Unau te u inhre ve tawh thin anga van zaipawl hi. Ye, thi tura inngaihtuahna hmunah ngat mai van zaipawl in a hring a hran a rawn sak meuh a chu maw a nuam a nia na hi awm tawh lo reng reng mai ka hlim veng veng mai ka rilru a zawhna zawng zawng ka khualzin kawng ka vah vaihna ka pa Lalram a ni si lo amah ngei vah vaihna a nih vangin tap chungin cross kawng ka zawh zel ang. Ṭahna ruam ka zawh hi ka pa in pan a lam lian. Hallelujah! Unau tu vanram kawngpui a ni asin. Kan tuan ai maw? Ka thlen hunin ka chhandam tu mel duam liam hnu ka hmuhin hlimin hlamawi ka rem tawng. Tuan a pumpel kawng zawh tu ten cross nunna hnar an lo si thin. Ka zin kawng a hrang ngei e kham leh suar. A hming pawh lu ruh hmun enteh Kalvari tih hi Bible a awm miah lo a, sap ho sawi dan kan zawng mai mai a nia. Lu ruh hmun tih a ni Bible in a sawi chu. Lu ruh hmun ni lo hrang a ni. Cross ah hian Lalpan min lo dim lo reng reng. Kan mihring hlui ram hi maw a lo duat lo reng reng. Sawi chhiah darh a vek a min chhiah darh a vek a ama nunna min ṭawm tir a lo tum a lo ni reng mai. Min dim a tum lo, hringnun mihring lui nuk chat tur hi chu a lo na ngang a mai mahni inkhawngaihna vui liamna, khawvel leilung hmangaihna, taksa in hmangaihna vui liamna ram chu maw rin aiin a lo tak daih a mai a lo nia. Ka thiante ho ka awh ruk, ka tan kawng dang a awm lawm ni, ka tan Zion pana lam lian, rawngbawlna kawng nuam zawk ka it zawng zawng chu min thiat sak a vek a. Mahse ka lal nen min thlen dawn vangin tap chungin cross kawng ka zawh zel ang. A chang tawp ber hian mi vel nasa ber a, ka pa hnen ka thlen hunah chuan ka khualzin kawng ka hrilh ang. Unau to Lalpa hnena intlarung reng reng a haw lo a, zin kawng tawi te, chhe te sawi ve tur kan neih kha hmangaihna avanga min dai tir a lo ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Min hmangaih avanga harsatna min lak kian sak hi kei chu hmangaihna ka ti vak tawh lo. Tisa hmangaihna ram a ni. Khi lam zawnga kan ropuina tur hi maw Lalpan min duhsak a ber tih ka chiang tawh kei chu. Ka khualzin kawng ka hrilh anga ka mittui min hruakhul sak tawh ang. Ka pa nen lo hawn ka nghak lel. Dik chauh chuan van zaipawl reh tur kha ka ui a. An zinga tel chhoh ve nghal Enoka te van a hruai chho an awm te. Eliza meitawla lir a lo thleng phut ama hruai chho an awm te kha lo har dawn lo tawp. A mai a khawvel an ngai dawn lo. Tah khan van zaipawl zinga ka tel ve phal se chu ka lo chho ve dawn a lo ni reng mai kha a lo nia. Unau tu ho zaninah hian Lalpa laman kai ang nawn leh ila. Thui thlung nawn leh teh ang u. Phuna sosanga tham ral mai mai lo hian hmuimer uam Kristian mahni ropuina chinah kan phuahna chinah mai mai ni tawh lovin ruah sura rannung pung hluai hluai nisata bo leh duak thin ang rawng bawltu kem chhuak a ni lo hian a tak ram pawh a zo tura tumah zawhpui tur kan neih lo a kawngkhuar thlak a mal kal fat fat a kan inhriat lai pawh mittui a far ruk zawih zawih lai pawh hnung tawlh lo a hma lam pana cross kawng zawh hram a hram turin Lalpan min ko a ni. Tlanchhiat inring reng tan Isua hnung zui a thiang lo. Kal pah lutuk a zui a thiang lo. Mahni hreawm pawisa tan Lalpa lung a zui maw? Nalh pawh nalh lo. Sawiuar ngaihna ka hre lo. A zahthlak. Mahni khawngaihna ram i tawp tur a ni. Chuvang chuan nang pawh ka khua sik seng seng min lo hrethiam mai ka rawn training thei lo. Ka khuh kherh kherh khuh kherh kherh cross an hnung chhawn san kha han ngaih kan chhuan lam hi a lum riau mai vawiin chu chawhnu kan chhuan lam hian enge lalpan chhuan lam tlinga ngai ngem aw ti ka ngaihtuah hla siamtu chuan a zangem cross hlu tak mai chu cross ka han thlir a ka phur kang ve thei dawn emaw ka bei ang crown awm chu tia lawm a zang lo asin mahni phua chawp cross hi chu zang alawm mahni a cheimawi cross hi chu zang alawm Mi pakhat pawn cross a pu a, a rit em avangin a tan chhum then zel a, a tan chhum then zel a, a zang hret hret zel a. Mahse thihna lui a lo thleng a, a ral lehlam Pathian ramah kha cross kha thihna lui a dawhkai tur a nia. Tan chhum lo sela a dawhkai thei chiah tur a nia, lo tan chhum zang tawh sia, a zawm leh theih tawh si lo a. Aw, lo tan chhum then lo ila, a tawp lo thlenpui la aw, mittui a far a ni. A chang chuan kan cross kawng zawh a kual a, a kawng a chho a. A chang chuan cross a hnawk a dah a daih a chak awm chang a awm ang. Mahse maw chhel takin aw. Hrehawm tam tak tuarin Pathian ram kan luh tur a ni reng a ni. Chuvah chuan zaninah hian tlemin hma lama pen a hlek a, a bawk khup a. Ka pa hian no hian mi pel lul rawh se. Nimahsela theih lul lo leh nangmah keimah thu ni lovin nangmah thu thu ni zawk rawh se. Pa thuawih na vangin tap chung pawhin kan nuam ti chin piah lamah lal rawng i bawl ang u.